Ui vawiin chu ka nui hi sa lutuk a nih chu maw zak thei lo hi ka inti bawk sia, hei ka zah thei lo chu tlang hriat a ni ta a ti a. Vawiin chu hei ka inkhawm inkhawm ve lutuk inkhawm ve lutuk a nih chu ti a mem chuanin inkhawm ban khan hei inkhawm englo ih kohhran zirtirtu te en lawk tur khatiang in tur bik leh ei tur bik khan thingpui leh hmeh kha lawng leh nimkin namkin ti mek aw kha kha an lo sem kual a nih chu chuan kan kohhran upa min sang fal upa leh sang zuala sai lo meuh mai khanin Va dawh ve ro, va dawh ve ro min lo ti nih chu keimah leh kan nau ka inkhawmpui kha maw chu chu in lo ui ha hei kan zak te kan ti vel mahse zak chuah miah lo ta amaherawh chu khatia in upa leh sang zawh sai lo meuh khan in min tir a nih chuan ka dawh mai tur a ni chutia kan va dawh ta a ni chu maw thingpui kha tui hmel bawk sia tui reng bawk ta mahse lo sem tunu kha lawm tawh lem lo chutia hei kan rawn dawh ve ringawt a kan tia aw dawh rawh u dawh rawh u. Kohhran zirtirtute nih chuan dawr rawh u. Hei hrethiam em? Phal ang a lang si, phal lo aw nei tho si atawng khan mei tawi te kha a nei nih chu hrethiam em?